Vuin September ninga sangi somni pakhat beginner zirlai ngai thatu zong zong te lali swa mingin chi bai vek ule vuin ye kan zirlai zir tur hi zirlai somni pathumna veteran mi hau hlum ti ani Bible chang chiar tur hi tirko te thil ti bunga chang som le som pakhat ani a kan chiar ange tin thok le khatan akebula chuan atuta ngala athi veta a tin tlangwal ho te chu an lo luta ani chu thi in an ron hmu a an zon chhuaka a pasal kianga chuan an phum ta a tin kaushan ho te zong zong le chung thu hria apiang te chuan an hlau te ema vinia kan zirlai min ko hmu tum chu dot soi hmang te chu an mual pho thin ti ani vina chuan veteran mi a ho hlum thu kan zir don a uluk dewin kan longai thadon nia on kaushan hmasa khan kaushan ho te hi chungkwa angin ropui takin an om khom thina an thil nei te chu tirko te bula an da thina ni ti chuan an mamo ang tok te te in an nei le mai thina tu man kata bik an tingai lo ni tum khat chu kaushan zinga telve chung ko pakhat hian oma pa ber hming chu anania ania anania hming omzia chu yahua chu mi khongai thei tak ani ti na ni anania chuan nupui anaya anupui hming chu safiri ani safiri hming omzia chu melcha ti na ni on ti chuan anania le safiri te nu pa chuanin ram an shala an ram shalna zong zong kha tirko te bula da tur ni lain a then chau an da a then kha an zep then ani ti chuan ram shalna an zep then ti kha tirko pitera chuan a lo thria a pitera chuan anania hne mishing bum ini lova pathian bum ini zokani atia hawa anania chu atluwa athita ngalani chumi hnu darkar thum hnuah chuanin anania nupui safiri po chu a pasal om dan shami alo khan pitera hne akal le a pitera chuan an ram shalna za chu alo zot ani anania nupui safiri po chuanin dot asoi vele a an ram shalna kha azep chen vele ani chu ti chuan athi vele ta ngal mai ani apui tira o anania le safiri te nu pa chu dot an soi wang khanin pathianin adu lova dot an soi wang le mian bum wang khanin an thi pha ta ni chu apui le ani dot soi te mi bum te kha pathianin adu lova keini po dot kan soi tur ni lova mi kan bum tur ani lawani kaushan hi pum khat kan ni a pathian chen na ani wangin pathian hian a chen muna dot soi hi adu lawani ti kan reng don nia kan thil ti na kong tin renga beginner no pangte dot soi lo tur ani a mi bum lo tur ani ti kha kan vong reng don ania o ti chuan thuvon hi tirko te thil ti bunga changli mishing bum ini love pathian bum ini zoke ati a khati song kha voinia kan zirlai zir thei te chuani a zona te hi pali a oma zona pakhatna tu te nu pa nge petera khan a hau hlum tiania a chana chu anania le safari te nu pa ani zona pahni na engwangin nge an thi tinia a chana chu an ram shalna an zep ruk awangin zona pathumna tunge thima sa zo a chana chu anania zona palina anania thi hnu darkar engza ta nge anupui safiri a thi ti ni a chana chu
darkar thum hnuah ti ni kan zirlai zirte lalpan kan zat tan mal mani som sak theuh rawh se amen.